Tucaan ah Pathian zaangfahnak in Pathian thu phuannak caan le Pathian thu ruahtlangnak caan ṭha ka ngah ruangah tampi ka lungawi. Pathian cunah lungawinak tampi ka nei. Atu caan ah Pathian thu hla kan ruahmi, thu kan simmi a rak ngaitu pawl nan zate cunah lungawinak tampi ka nei. Pathian in lo thluachuah thluh hram seh. Tuchun ahhin, tucaan ahhin ka sim duhmi cu kan tikcu le kan caan harnak caan kan tong ti sehla a sual lo ding. Khuitawk khal ah COVID-19 thu ah harnak minung tampi kan tong. Kawlram khal ah harnak tampi kan tong. Harnak ton caan a si. Sikhalsehla Baibal ca in timi tuchun i ruahnak ka phuan duhmi cu Baibal in timi ka sim ve duhmi cu Filipi Filipi caang khatnak fate 28 a netnak lam ah ziangtin um ti le nehnak a lo petu cu Pathian a si ti a um. Nehnak a lo petu cu Pathian a si. It is the Lord God who gave you the victory. Cumi kha Bible ca sung um dan ka theih tawk Pathian nih in hruai tawk kan sim hnek pei. Pathian hin ah thla kan cam ta ding. Cungnung bik Bawipa kan Pathian, tlei le van Pathian, Nangmah in Baibal Thianghlim kan kut chungah na ret i nitin te, zarhtin te, thlatin te, kumtin te kan siar, kan rel, kan ruat. Tuthang ṭha kan phuang. Tusun tiang Baibal ca na hmang i kawhhran cawmnak ah nangmah hmanmi a si. Tusun khal ah hin na fale pawl thawn Nehnak petu cu Pathian a si timi ruatlang kan tum. Nangmah thluachuahmi si hram seh. Milai kan phuanmi cu thli men a si. Nangmah na phuan ahcun nunnak a cang. Tusun khal ah phuangtu nangmah rong si hram maw? Thlarau Thianghlim in in hruai hram maw? tiah na Fapa Bawi Jesuh Khrih min zaangfak lo dil Pa Pathian. Amen. Himi Filipi cakuat tu hi Paul a si. A kum ngaingai fiang kan thei lo nain Bawi Jesuh a thih i a thawhsal hnu kum 20, kum 25 hrawnghrang ah a si. Paul le Silas khual an tlawng i Filipi an thleng i thu an sim i mi tampi an zum i Bawi Jesuh thu an phuannak kha an zum i zumtu an can vivo tikah Khuasung upa pawl an lungkim lo. Judah upa pawl tla an lungkim lo. Curang khuasung upa pawl in Paul le Silas kha an kai i an hnipuan an thlek sak i hmuhsuam ruangah nautatnak thawn an vuak hai i cule thawnginn ah an ret hai i thawng chungah khan thawng an thlak hai i Zaran thong umnak hmanh si loin a thuai bik ah Mirang ṭong dungeon timi ah a thuhnak bik hmun ah an ret hai i cule hreng an sut hai. Hreng sut timi cu caan thing an khuar cu ahcun an kut an ken ret i caang thei loin an ken ret i khui hma feh thei loin cuticun an hrem hai si. Sikhalsehla a rei hlan ah Ling a hni nih thawnginn sangka a ong thlu i Paul le Silas khal hreng sutmi kha phoih thlu i an suak i khami kha milai timi si lo. A fiang. Pathian timi si. Cule hi tawk ah hin ka chim duhmi cu zumtu paohpaoh harnak kan ton tikah kan suak thei ringring ding, kan ong min ringring ding, kan hlawhtlin ringring ding tinak si lo. Kan hlawhtlin lo tawk tampi a um, kan neh lo tawk tampi a um, nehnak kan ngah lo tawk tampi a um. Sihmanhsehlaw Baibal ca simmi cu milai thil ti thei lomi thil a cang tikah cun. Zechariah Thukam Hlun chung Zechariah a tumpi pali fate paruk i Bawipa in hriamnam thawn a si lo, milai thazaang thawn khal a si lo, thlarau thawn nan hlawhtling ding timi kha a langsal ringring tiah ka ruat. Milai zaran i tuah thei lomi thil a cangmi kha zumtu pawl pa ri a thlen tikah aw mangbang zapa thil thil timi ti, ti lo theih lo. Paul le Silas thu lawng si lo dangdang van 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 sim ta ning la. Israel mi pawl Egypt thong an thlak tikah reipi kum zali leng lo an hrem hai i ne te bi ka Pathian nih Moses a fial i an suak i tipi sen an thlen tikah tipi cu tan cha si lo a thuk zet kau zet an dung lam in Egypt ralkap pawl in an dawi hai i rangleng thawn ke ralkap thawn ti cawk lo in an dawi hai an ra Israel mi pawl an van a sang, an khuaruah a har. Moses le lamhrek kha cun an mah thluk. Ziah so in suapi Egypt ah phum phumnak thlan um lo ma si ti tiang an mah thluk. Sinan khami tipi sen kha Pathian nih a ṭhen i Israel mi pawl kha him tein khat lam ah an suak. Cu mi kha milai thil ti theimi si lo ti ca fiang si. Nehnak cu milai thi te lomi nehnak rat tikah milai cahnak si lo, hriamnam thawn khal si lo, thlarau thianghlim hnaṭuannak a si ti si. Cule kum sawm li sung thlale ram ṭhing i Israel pawl an feh tikah vei tampi harnak an tong. Pakhat mangbang za simi cu thil sual an tuah ruangah Pathian in rul a thlah i rul in a cukhai tampi an thih tikah ziang an tuah. Pathian fialnak in dar rul Moses in a tuah i hi mi zoh u law a ti a zohtu paohpaoh an nung an dam. Zoh i tuahmi kha mi milai ti thil te mi si lo. Pathian nih thil ti theimi thotho a si. Vansang pittawp kan thlen tikah mangbangza thil, milai thil ti thei lomi thil a thleng theo ti cu a fiang si. Cule Israel mi pawl Kanan ram ah an sual tuk lo mam la lai Pathian in dan na tat hai ti seh lama hrem hai i Babylon a thong an tla la kum 70. Babylon hi tiin ma kan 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 cem cu a co ding te vansang in an um i an ṭap i sikhalsehla Israel mi pawl sung i hmanh si loin Persia siangpahrang Cyrus Pathian in a fial i Pathian in fial Cyrus in Babylon siangpahrang a neh i a neh hnu ah kha va tlung te Judah mi pawl kha inn ah tlun Judah ram ah a tlunter la la. Hey, milai khian thil kan timi zumtu pawl kan tuahmi si hlah kaw Pathian nih thil tuahmi ti kha fiang si. Pakhat hnu pakhat sal ahcun tam zet Bawi Jesuh thihnak thawhsalnak zohmati thil ti lomi thawhsalnak Bawi Jesuh Khrih a thosal. Khai thuthang ṭha kha dungthluntu pawl an phuang. Roma cozah kum 600 hrawng Leilung pumpuluk kan ti ke cu cu lai theihmi leilung hmuahhmuah uk thluhtu Rom cozah kum zork Judah mi hremtu anmah a tlaihkhantu pawl a dodaltu pawl hma hremtu le nehtu Christian pawl tla vei ziang zat an hrem an emperor rorin vei za ve tampi a hrem at least ka theihnak vial ahcun emperor paruk in an hrem hai si Christian pawl Nehru chan 50, 58, 60 hrawng in pawl hrem an thawk emperor tin in an hrem lo sinan ne te bik a hremtu cu AD 300 tiang hrawng a um lai hrih si cu tluk in hremnak an tong sinan khat tluk i a cakmi Rom siangpahrang uknak kha the Roman Empire timi kha kum 400 hnu ah cun a cem te riai a ai a zo a cak a zo zo uktu a cang Christian pawl an si mang bang za ei nehnak petu cu Pathian ho kho ti kha el tha se lo tiah ka ruat el tha se lo a dangdang van ka tui vo se la. Kawlram ah Adoniram Judson a ra. Kawl cozah thong an thlak. Mirang thling ai in thling thattu na si, spy na si tiah thong an thlak. Thla 20 hluan khat an thlak. Mandali in thihnak thong timi ah an ken phanat hna thluk siang loin kedan hna thluk siang loin nisa lak an fehter hai. Ke lawng rorin an feh. An ke dur thluk. Feh thei thau thau jat san kha. Le vei zan ah cun a linglet in an thlai theu. A nung thau thau. Le ne tabik ah cun an suah. Mirang in Kawl cozah an neh tikah cakhapian ah cachan kha an hmang. Le cu tikah cun a nupi en zat san in ziang tluk in Pathian a rin san i thla cam sak ring ring i Pathian thazaang cachan kha a co ti sehla a nupi in thla cat lo cam sak ruangah zo hna tuan ti ahcun Pathian hna tuan tho tho si. Khati khan Laitlang khala Christian na ra, Christian zumhnak ra thleng. Siangbawi te thu cu kan sim lo pei. Falam peng ah thumnak Congkham Bual khua Pathian na oi hrimhrim tiah khuasung khuabawi lal pawl in an thawi i a thi sport hlo tiang in an thawi. Le a nehnak ahcun zaho nehtu Cui khua i lal pawl khuabawi pawl si hlah kaw congkham thotho ho kho. Congkham a cah ruang ah si lo Pathian he ṭuan thotho si. Congkham fapa kum 80 90 tiang pastor Reverend Nun Tiam a fapa Pathian na ṭuan tu si. Keimah ka pa thu Reverend Sang Fen thu an sim sia thong ka cu 30 hrawng ah Pathian thu sim ding in Halkha peng an vak Reverend Sang Ling Thawn. A simnak ka voikhat la cu Aikak Aikak khua timi ah khuasung kan lut i an khuabawi in kan riak i tlun in an siang lo. Tlun an siang lo, an inn riat an siang lo. Zau te an it. Rawl tlan pek hai lo, rawl lo in an riak. Zan ah an nupa an zurihnak an zuzawhnak an rak kir i khate ka pa le Reverend Sang Ling kha it thei loin an vel hai an lam i zaute ahcun it thei hlah hai seh tiah khati khan zan nautatnak hmuhsuamnak an tong. Ne tabik ahcun kha ai ka khua kha Christian an chang thotho. Ei ka pa le Reverend Sang Ling cahnak si hlah kaw Hriamnam khal an hmang lo, thazaang cahnak khan an hmang lo. A tuantu cu Pathian tho tuah. Cu ruangah cun fale nau pawl nitin kan nunnak ah hin nehtu taktak cu Pathian ho kho si. Kan Bible cahlun chung i thukam hlun chung i milai cun khua kan khang rero ne thebik ne tebik thu neitu cu Pathian a si ti kha dik na sa. Khami kha kan za ten atu harnak kan ton caan an hngilh lo ding a si. Hngilh hrimhrim lo ding. Cule cumi thawn malte kau deuh van ruah kha duhmi ziang si ti le khatin Pathian in inn nih sak pam ding tiin ziang hmat tuah lo i dai pathlang in um i it men i to men i Pathian in tuah sak pam ding i ti to kha a si fawn lo Christian hrang zumtu hrangah hlan lai kha len si lo kha ti khan milai tuah ding um ve Netabik thurentu thuneitu cu Pathian sihmanhsehlaw milai kan tuah ve lo ziahmah cang cuang lo timi kha kan theih ah ṭha. Thiṭimnak ah thiṭimnak ah atu i atu i Paul le Silas Filipi thong an tlak tikah Pathian in ling an hinter i an suak. Sihmanhsehlaw Paul le Silas kha dai tein an it men lo, siang an tuah. Zan ah Pathian hla an sak, thla an cam. Pathian hin an au. Ei, khami kha si Pathian nih a theih cu. Cumi ruang ah sisi ling an hin an thong in sangka tla on thluhnak cu. Milai tuahmi um ho kho, milai tuah lo ziang hmah cang ve lo ti kha kan theih a ṭha. Cule Israel pawl kha van ruat hnek u. Moses in Israel pawl a hruai. Tipisen an thlen tikah kan thi thluh ding ti an ṭih tuk lawmmam. Cule Moses in ziang a ti. Israel mi pawl kha a chim. A chimmi ziang si, ṭih hlah u. Khauh zet in hnget zet in ding u. Pathian thil tuahmi hi zoh u, dai tein ngai u. Ei khami kha Pathian duhmi si Moses in a ti tikah ṭih hlah u, Pathian thu ṭih hlah u ti cu. Hnget khauh zet in ding u, nan zumhnak vaivuan hlah seh. Hnget khauh zet ding u. Pathian thil tuahmi hi zoh u, milai thil tuahmi si lo ding ho kho. Cule dai tein um u, Pathian thil tuahmi mak ze hmu u. A ti vek in milai in an tuah. An ṭih lo. An hnget khauh in an ding. Pathian thil tuahmi an zoh, dai tein Pathian hnaṭuanmi an zoh. Pathian tipisen kha ṭhen a si. Curuang milai thil tuahmi um ho kho ti kha nan nan theih dingah ka duh a si. Pathian a tuah pam ding, nehnak in pe pam ding ti vial a tawk lo. Milai thil tuahmi a ṭul ve. Khami tlun a Pathian hna a ṭuan. Cule Rul in a cukhai tik an thih ciamco tikah ziang an cang Moses in da rul zoh u a zoh te tal cu zoh u an zoh a zohtu an dam a zohtu an nung khe khami zoh kha zumnak thawn zoh kho kho si maw zumnak thawn zoh si an to men lo an it men lo kana an ti men lo zoh u an ti rul cukmi an zoh i an dam si Milai in Pathian thil tuahmi Pathian nin thlua suah tikah milai thil tuahmi hi Pathian hriamnam ah a cang. Hngilh lo ding a si. Cule Babylon i thong kum 70 an tlak tikah Israel mi pawl zianghmanh tuah ding an neih ual lo nan ti ding si hlah khaw. Israel mi pawl nih an tuah nasa ho khaw. Ziang an tuah? Babylon kum 70 thong an tlak lai ah khin an Bible ca Torah timi kha an ngan ciam co. Bible tlawng kaitu cun kan thei. Palestinian Torah timi le Babylonian Torah timi thukham pahra cauk panga Hebrew tong in a um phun hnih a um. Palestine nganmi Torah Babylon ummi Torah Kum 70 thung thong an tlak ah khauk cauk panga kha ṭhazet an ngan ho kho. Cule cu lawng si lo, ziang an ti, Zion kan ngai e ti an ṭap hla an phuah. Ziang tin hla an phuah. Zion hi ka lungawinak tum bik i ka ret lo si le ka lei hi ka dang khar ah bet seh an ti. Tong thei lo um ning law an ti. Cu tluk in Zion an ruat, Zion an ngai, an ṭap, hla an sak. Curuangah Pathian he na thil an tuahmi hi Pathian duh zong an tuahmi tampi um ho. Curuangah sisi Cyrus in a suah ve hai cu. Pathian khuakhan a si, sihmanhsehlaw milai an tuahmi um ho kho ti kha hngilh lo ding si. Bawi Jesuh Khrih thihnak a thawh sal tikah khami a thawh salnak kha Pathian in leilawan a sem suah hlan sin planning a neih ciami ti um ho kho. Pathian nih thil tuahmi si ti kha. Milai in Jesuh an that na misual pawl an that na in amah a phumtu kha milai thlan thar the sung a phumtu kha milai i zamrang a nam lo ding in si a toihtu le a zualchihtu pawl kha milai milai thil tiahmi tampi a um. Cule thuthang ṭha an phuan tikah milai in an phuan. Lungthluntu 12 chung pahra cu sarthi in an thi an nunnak an pek. Cu ruangah si Pathian nih thluachuah nehnak nehtu an si sinain an ṭuanmi kha minung pawl i ṭuanmi kha ciang siar cawk lo si mangbang za si. Nehtu Pathian sihmanhsehlaw a ṭuantu milai kan um ve a ṭul si. Lungthluntu pawl kha lungthluntu pawl kha Pathian a ṭuan pam ding tiah ziahmanh tuah lo um hai sehla Pathian thuthang ṭha tu tluk in a zai lo ding. Pathian thuthang ṭha hrangah an nunnak an pek. Kan nunnak kan pek ruangah thuthang ṭha a zai an ti cuang lo. Pathian khuakhannak a si an ti thlu. Curuangah cun Pathian hnaṭuan a ṭuantu cu kanmah in fialmi Lai minung pawl in fialmi a si. Cun Judson tlak Kawlram a thlen tikah a awngmin kan ti pei, a hlawhtling kan ti pei. Hriamnam a hmang lo Judson. Milai cahnak khal si lo. A nupi cat lo thlacamnak. America ram ah Baptist Missionary Association Mission for Mission ti an khat cat lo in thlan cam saknak si America. Curuangah cun minung in an ṭannak kha Pathian nih a thei. An hlawh a tlinter. Hlawhtlinnak cu Pathian ta a si ti an phuan. A dik a si. Cule ka pa thu hlat la ka von rel kha ai ka ah Reverend Sang Ling Thawn khual an tlawng rawl lo in zan ah an chiah hai. Cule khati an nupa khati rawl lo an ret hai an hmuh suam hai tikah Reverend Sang Ling cun ka pai rel mi maw Reverend Sang Ling ziang ti ti le ka nau kawi fen Reverend Sang Fen ka kawi fen ati ka nau kawi fen ka ho ka suah ko ding e ti Ka ho timi cu Reverend Sang Ling cu Hakha khin phun u si cu maw? Bawi phun timi khi phun u si cu. Ka ho ka suah ding a timi ciang si ti le hei te pawl mi hmuh suam dan cu keimah Sang Ling ho ko ve bawi phun ho ko ka si ve phun u ho ko ka si tiah ka si dan ka phuang ve ke a ti ka pan ka u phuang hlah na hau suah hlah dai tin um ko Pathian hin a thei Pathian thei kan hlawhtling le ko ding ka ti e khami kha Pathian in a thei kan hlawhtling le ko ding an ti an hlawhtling ai ka khua an za te khi hrawng hrang sur khua an za ten Christian an cang the cu le very interesting mang baza pakhat a simi cu tu bai te ah ka nau pa thabikin Kalimio a um ca i kuat i simmi ciang si ti le ni kum a ti ma kum hmai sa ti ma ai ka khua lam i kawhhran pasarih an um ai ka khua cun kawhhran pasarih in caan ngan i ka hnen ah u thabik zaangfah ten in rat lawng ai ka thlasua in ra pe na pan in tlawng i na pan in tlawng i tun in kan on lo rawl lo in kan khirh kan hmuh suam zianghmat kan tuah sak lo kan sira tuk cuti na pa kan rak tuah siat ruangah atu hin ai ka hi kan kan khuathang so lo bik kan cang kan mino tla tuan an thi cathiam le fim tla kan nei lo Kan upa pawl khal mifim ngaingai um hlah, tuan in thih san thluah lo. Pathian thluachuah kan dong lo. Zaangfah tein na pa le nung nawn si lo. Na u le pawl le an, an thih fawn si. A dang ramdang le num fawn si. Nangmah lo na tang in rat lawng le thluachuah in ra peo in ti a ti. Ye te ka rualpi pahnih pathum ton motor kan sang ka va fe i thluachuah ka va pek hai. Ei, Pathian khuakhan he mak ka ti. Hriamnam si lo, milai hnaṭuannak thazaang khal si hlah, Pathian hnaṭuan. Atu ah ai ka thinlung kha Pathian duh zawng te ka ruat. Curuangah cun atu ah a dot thumnak ka van ti ning la America ah COVID-19 kan ṭih thawh lo. Ei ziang tluk in thla kan cam. Pathian himi hi in zoh sawh hram hlah aw. Vaccine COVID-19 damnak si zamrang in kan ngah theinak te thla kan cam. Atu ah vaccine an hmu ngaingai. America ahcun in dawt rero kei tla ka dawt so. Le khami vaccine kha khua hlan ahcun kan dung hrawng ahcun khavek vaccine flu vaccine ti vek pawl khi an hol kum li kum nga re theo ho ko atu covid-19 vaccine nga ding ahcun kum khat hrawng hrang ho ko rei Pathian nih kan thlacamnak in theihsak tin si kei cu ka ruat. Ei Pathian in khua khan kan neh ding ṭih hlah u Pathian khuakhannak kha zoh u ti kha ka sim duh. Cule Kawlram ah tu ah ralkap pawl in anan ting i Kawlram i kan u kan nau kan hawikom kan duhdawtmi pawl an zawn zai zet an thin a nuam lo zet ramdang tampi ah cawek thotho an si kan si ciar le himi kan lamzin hi atu laifang Kawlram khal ah harnak an ton lai lamzin ah hin hriamnam an si lo ding ho khawng milai cahnak thazaang khan si lo ding ho khawng thlarau na tuannak na si ding nan hlawhtling ding ti kha ruat ve ding ah ka lo sawm hai si cumi ah khan thlarau na tuan tam ding ti ziang ma kan tuah lo le cang fawn lo milai kan tuah ding mi a um ve le milai tuah ding mi ah atu nan ti mi civil disobedience movement ti vek pawl kha. Kei cu thil ṭha ka ruat. Midang kan tuah siat lo. Mi kan kap lo, mi kan thawi lo, mi kan vuak lo. Thilri kan siatsuah lo. Ziang hna siatsuah mi um lo. Kan lungkim lonak kan langhter tikah mirang mirang pawl in mirang pawl in justice timi kawl tong in tiang hmiah tah hmu a um tiah ka ruat. Dingthluk lairelnak kan hawl sisi. Cumi an tan kha ke cu ka thoh khan zet si. Curuang ahcun kan umnak harnak kan tonnak tete ah hin Pathian nih nehnak in pe ding ti cu zum usih. Kan Bible caan in sim kan zumnak thukam hlun thukam thar sung kan zumnak sungah um khe nehnak in petu cu Pathian a si ti kha sikhal sela milai kan tuahmi um ve ho kho tuah lo na ngah lo ho kho cu tikah cun kan tuah tikah hriamnam si lo ding ho kho thazaang cahnak kan si lo ding ho kho lungnemnak tangdornak thlarau hnatuannak lungawinak ralṭhatnak zumnak cu mi thawn feh ding a si. A rei ding, a har ding, kan sunghnak caan tampi um ding. Sinain a ne te bik ahcun Pathian thu thotho in ka neh ding ti kha nehnak in petu cu Pathian si ho kho ti kha nan za te hin ka sim duh mi si. Le hi mi hi a rak ngaitu pawl nan za te hnen ah Pathian in a lungkim a si ahcun thluachuahnak pek seh la. Thlarau thazaang ah in hmatsak hram seh tiah ka thlacamnak a si. A ngaitu na zate Pathian in lo thluachuah hram hai seh. Lungawi. Bye.